Aw chibai leh vek ule vawiin December ni khat sani 25 thawh tan ni tlai dar thum leh minute 20 a ni a tunah hianin hei Phunchawng a ni pha tawh em maw Phunchawng a ni tawhin ka hriat lai hi Zothana te works workshop a thleng tha tep tawh a tunah hianin J_J_S trucking Bharat Benz workshop. Sairang panin ka kal mek a ni a Bharat Benz Tipper 1926 a niin ka hria chumi chu survey turin ka kal dawn a ni a a vawt tawh ang reng khawp mai rinaiin hei glove zawng zawng nen kal tawh a. Ka motor zuk survey tur hi ka hriat suah loh chuanin zirtawp ni zan khanin ka hria min rawn phone a dar 11 leh tih velah chu lai Bairabi lam Mizoram leh Assam inrihna bawr velah a tlu a ni a brick nge balu phur ka chiang leh tawh lo a kha chu nakinah lo chalan te kan la en ang a a la chiang dawn tho a. Umm thlalak te min rawn thawn a tih dan an bang bo ve a tikhan in zan laiah rei tak an inbia a tih dan te khan han inhrilh a ehh thla te lo la mawp mawp ula min rawn thawn ula ih a chhe lai kha lo lak vak a ngai chuang lo a tlu a ni tih proof na tur kha lo la mawp mawp ula tikhanin police te pawh han hriat tir ula police lam khanin an rem tih chuanin tung tho ula a rawn tlan haw thei ni mai emaw rawn inhmuh haw thei ni mai kan intia kan inhrilh a tikhanin hman han la zung zung a tuk lamah te tichuanin nizanah a rawn inhnuk thleng nge a rawn tlan thleng nge ka chiang tawh lo a ih lirthei tlu hi chu. Diesel engine phei chu a tluk tawh hi chuanin start nghal lo ila duhthusam a ni start nghal lo hram ila tanpui hram tum lo ila. Tuna a lirthei hi accident na a location te kha kha ngaihtuah chuanin entir nan Assam lamah khanin Assam state huam chhungah khanin va accident ta se. Insurance rawn claim dawn se route permit kan dil ngei ngei dawn a tunah pawh route permit chu kan dil dawn tho a tlangpuiin hetiang tipper ho te Mizoram pawn an tan chhuak khat a Assam ah va accident chuan Assam luh phalna kha temporary permit emaw route permit temporary ang chi kha an neih ve ngei ngei ngai a ni a chhan chu all Mizoram a ni tlangpui a kan accident na location a zir khanin an permit nena inmil tur a ni a state ah kha chutiang a nih loh chuanin claim theih loh chulai chu hriat a pawimawh khawp mai dang chu ka sawi hnem tawh a pollution chungchang te kum hnih aia upa anih chuanin pollution a ngai ngei ngei a driving licence ah Bharat Benz khalh tur chuanin trans h L_M_V in a khalh theih loh Bharat Benz motor engmah chu chu pawimawh lutuk driving licence lem te. L_M_V chauh nei te hi claim kan cancel na tam tak a ni a tichuanin permit nena inmil lo aia rit permit ah a rihna zawng zawng load kan lak theih zat a inziak a chung aia rit te chu kan phur thin a chung te chu claim kan cancel chhan thin te a ni a chang chuanin chulai chu kan rawn sawi lang tel hrim hrim ni sela a tha ang. Tanker kan tih ang chi heng ahh diesel leh petrol phur te khawngvar tui te pawh a ni ang thenkhatah chuanin gas L_P_G cylinder phur ang chi te leh ahh lei tha kan tih urea te leh ih bomb explosive van kan tih ang chi tih ang te hetiang phei chu a khalh tur hianin special licence hrangin a awm leh a hazardous item khalh thei ahh engtin nge ka sawi ang aw certificate driving la school emaw khatiang vel kha a ngai ve thin a ni leh hazardous permit a hre pahin lak a ngai leh a khatiang vel kha a ni ve thin a chung te avang pawh chuanin thenkhat hi gas phur motor te pawh ahh total loss driver leh handyman thihna ang chi te pawh team cancel kan lo nei thin tawh a fimkhur tan a ngai a ni hetiang thil ah hianin chung chu kan sawi tel ni sela pawimawh lutuk tiang hi a pawi thin ih kan hriat loh vang hi a ni thin bawk sia. Dan zawm loh na nana chu kan hriat loh emaw kan hriat emaw hriat loh emaw tih ngaihna a awm si lo a, chung chu fimkhur tel ang lai khawpin ka hria. Tichuan in let leh ta ila tuna ka zuk kalna tur hi a total loss huangah a awm thei dawn lo hrim hrim a, cabin tlem hmel hem leh windshield keh vel load body te pawh tlem chu hmel hem ka ring a, a chhiat lutuk ka ring lo a, uluk deuhin survey te chu kan nei ang a, estimate te pawh a rawn thawn ang a, a sawi thin ang khanin JJS trucking chu cases tie up kan nei a, awlsam a claim khawih service advisor Jerome an nei tha bawk a, claim khawih a nuamin a awlsam em em a, chung te chu kan sawi lang zuai ni sela a thui lutuk ang survey thlalak vel video vel. Ahh kan en hmain thui tak han sawi chi ni lo a ahh zawhna comment lamah khanin zawhna a awm chuanin hian zawt thin ula eh chutianga aw zawhna han tih takah chuanin ah Mizoram hi state dang pawh ni em engmah ka hre chuang lo a M_V_I leh D_T_O atanga phalna kan pek leh I_R_D_A_I kan tih Insurance Regulatory and Development Authority of India. Inphalna pek chin an tih nanin MMV huang, HMV huang, LMV huang tih vel hi a inang lo ve leh thin a. Ih insurance company te chuanin IRDAI dan kha an zawm tur chu ni mai a. Eh DTO in an phal, MVAI in an phal pawh lo ni se IRDAI guidelines ah a phal miau loh chuanin awmzia awm chuang lo ti lai kha a sawi tel teh ang. Engtin nanin ih SML 3 meter body ah air ho kha ih LMV huangah tel thei lo a ni medium huangah pawh tel thei lo HMV huangah daih awm a ni dan ang chuanin a chhan chu. A GVW atanga en a ni ta a, GVW ah khan kg sang riat leh tih daih a ni ta a, kg sang sarih zanga chin hi ahh LMV license in a khalh thei a, kg sang sarih zanga chung lam chu ehh HMV kan tih khami trans khami license kha a ngai ngei ngei a ni. Tata SK 712 hi kg sang sarih zali sawmnga tih vel a ni ka hria. LMV license in a khalh thei si si a, chutiang vel chu nia kan lo hriat atan sawi ang khanin comment lamah zawh ta te hian zawt thin ula an hriat chin chin kan in hre zel dawn nia. Umm hei hi nia ka zuk kalna chu hei lo chhe tlem a kan nau sial khan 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 la la chhung te an nia hei. Nau sial a nih manah ka zuk survey nih hi a rin aiin a lo ho phian a, windshield khi thlak anga hei bumper hmel hem a, bumper hmel hem dan pawh ka hrethiam lo hei bonnet a lo hmel hem nual bawk a, hei tlai a thlem bawk a, tichuanin helamah phei chuan hei side glass lo hi chu cabin cabin helai hi hei chhe te a khuar a ni mai a, chuan fender thlak a ngai dawn a. Hetah nen hianin a hmel hem ta a fender kha tichuanin commercial goods carrying vehicle hi hriat tur chu e tlai pawh ilo hmel hem a nih hi ih commercial goods carrying vehicle hi hriat tur chu bumper leh headlight leh fender tyre rawng kah man nen 50% chiah a chanve chiah cover chu pawh IMT 23 dah in IMT 23 dah chuan first party ah pawh tlem in a to tichuan a ai to leh nil depreciation add on coverage ah khan nil depreciation a tel leh chuan a tel loh leh phei chuan plastic item a nih phei chuan nichina ka sawi ho kha chumi chan ve leh chu part ho bik fender bumper headlight ho kha 25% a nih chu first first party chang chang IMT 25 IMT 23 tel chuan. Chutiang vel chu ni commercial vehicle a cover dan hi. Commercial vehicle hi claim a cover tha lo ti tawp ang, tlang deuhin sawi ang. Chu chu keimahni bik a ni lo, insurance company zawng zawng IRDAI dan a ni ta a ni chulai chu. An siam rei lo ang windshield hi an neih phei chuanin Bharat Benz hi windshield hi rin a intlawm a, sing khat tling hi a vang khawp a. Windshield hi chu first party nih hrim hrim chuan a cover tha ber. Hei cases tie up kan nei a, windshield hi chu MRP a cover dawn. First party man tlawm ber pawh ni se tiang vel chu a ni.